Awle US citizenship i thiam hmak awlsam dan mi hnen atanga ka hriat leh mi miin a min kawhhmuh sap tawng lama kan harsatna harsatna nei deuh tan nah ka rawn sawi zau duh chu a ni. By heart awlsam dan Jack Zolawma hian min rawn sawi lang ve fo rawh tia ih a ni nen ka insawi lang tlangpui a. Jack Zolawma te ho tan chuanin aa sap tawng an thiam sa i ti mai ang. Khatiang tan kha chuanin aa hetianga chhinchhiah kher kher hi kher kher hi a ngai lo mai thei a. Sap tawng thiam tan chuanin Nia, sap tawng an dak zawt zawt a, aa an ti thei em em a. Zolawma te pawh hian thei em em ta a ni. Aa tawng ten thiam lutuk ta an buaithlak zawk thin a. A chhan kan hriat loh avang khan thiam dan awlsam ta em em tura ka ruahman a ni ta. Tuna ka rawn sawi tum hi aah ih simple deuh takin aah ka rawn sawi dawn a ni. Jack Zolawma te ho chuanin intih lar tumna Tia min lo sawi kha a dik lo viau mai thei a, intih lar tum tiang chi zawngin a Victor-a, Amos, chhana keini kei min lo sawi tawh kha a sawi ang kha ni lo va, induhsakna leh hma kan sawn tlan. Hma kan sawn tum na rilru pu tak tak na nun nena rawn sawi ka ni. Tlawmngaih thil thu tak tak a nia. Chuvang chuan min lo hrethiam hram dawn a ni tih hi ka rawn tar lang duh a ni. Jack Zolawng pawh hi a tlawm ngai em em mai a. A thil va zawt ula, a lo hrilh zung zung ang cheu. A thil hriat te hi chu i tlawm ngaia mi hrilh zung zung chi leh a tlawm ngaih dan hi tlawm ngai lutuk a ni. Hei Mizo zingah chuanin a tlawm ngai lutuk hi sap nula pawn i an hre hle awm e. Ani chu sap chaw ka duh a tia, sap nula ka duh te pawh a tia sawi nasa. Sawi zau tan ang. Zawhna hi a a sei thei ang reng a, a a chang chuanin tawi te te pawh a awm a, a then chu zawhna in ang deuh dawn dawn te, tlem a in ang chiah si lo ang chi te chuanin chung te pawh chu a awm a, ah I a thumal te te kan duhna lai laia kan hriat theih tura kan chhinchhiah dan tur kha ti hian ka rawn sawi zau dawn ta a ni. I state pakhat leh pakhat state hrang hrang atanga chhang tur kan ni a, state hrang hrang atanga hruaitu nihna Nihna chelh mek in an loh dan te kha youtube ah hi chuanin ah ti hian a rawn dah mai a, chu chu khalai te kha kan state a zir leh kan awmna a zir khanin ih khami hruaitu te nihna nei te kha ih keimahni veng atang a dan tawh avangin kha kha chu kan lo Mahni venga mi kha kan lo ti ve mai ang a, kan lo chhang ve mai ang a. State pakhata eng nge an hmunpui leh Sorkar hmunpui kan ti mai ang chu khatiang chi te pawh kha ih youtube a ka en ah hi chuanin a in ang lo nuaih mai a, chu chu mahni state awmna a zir atanga chhan mai tur a ni. En zung zung theihna tura an lo thlan sa hi a awm mai thin a ni. An rawn ziah kha ka ring mai ta a, chuvang chuanin ih zawhna an rawn zawh hianin ih zawhna pakhatah hianin ih chhan theih ve tho si chi khat atanga chi tam tak ih a a awm nuaih mai a ni. Entir nana vawiinah zawhna pakhatna leh a chhanna kha vawiinah ka thiam ta a, a then chuan thiam chak deuh chuanin pahnih emaw pathum emaw pali nga emaw tikhanin a chho zel a, kha kha khami a thiam chak tak tak te pawh kha an awm thei a, kha kha mahni thiam dan a zirin dah mai ta ila. Chu chu vawiinah emaw tuna ka thiam kha emaw a hnuah emaw a nakinah emaw ih a naktukah emaw a dang kha lo thiam ka tum leh ta a, chu chu entir nana niminah khan pakhat ka lo thiam ta a pakhatna kha chuanin naktukah khanin A pahnihna kha, a pahnihna kha ka thiam duh leh ta, chuan ka zir leh ta a pahnihna kha. Chuanin i khatia i a dawt a dawt a pakhat te te ka thiam tum hnuah khanin helai uan atanga i uan atanga ka lo en tawh Ka thiam tawh kha ka en nawn leh ta. Chutichuanin pathumna kan en a ni leh one leh two kha ka va en nawn leh ta. Khati khanin ka ti chho zel a, one atanga aah za thleng kha. Khati khanin hma ka sawn dan a ni. Keima lo thiam ve dan a nia i kan thlir phawt ang ti hian a kal hmang chu a ni. What is the supreme law of the land? The Constitution. Umm the land atang emaw law atang emaw a thumal land emaw Antenna Dalen atang maw i chhinchhiah thei a, Law atang maw i duh duhna lai atang hian i chhinchhiah thei ta a ni. Khalai atang khanin a question kha kha i chhinchhiah anga chuanin a chhanna hi chu tlar tawp a ngaih avangin a tlar tawp zel khanin i i chhinchhiah dawn ta a ni. Chu chu ka zir dan tlangpui a ni. Who is one of your state's US senators now? Chuck Grassley. Umm tuna a rawn ziah a rawn sawi saw ah state hrang hrang kha in ang lo leh ta ni chhan dan tur kha. If the president can no longer serve, who becomes president? The Vice President. Umm, helai hi ka rawn sawi zau duh lawk a, hei te hi hetiang khan nichin a ka rawn sawi tawh nghanin aah in ang deuh deuh hi a awm ta, hei hei pawh hi hei heti hianin aah a chhanna nen hei a hnuai an mi hi a rawn chhang ta, chu chu a zawhna hi ih. 31 na lo lang tur nen hianin a inang em em ta tah hianin hei hei if tih hi a rawn dah ta 31 naah chuanin board niin ka hria kha kha a rawn hmang leh ta chu chu a inang em em thin a khalai atang khanin ka chhinchhiah thin a ni. If both the President and the Vice President can no longer serve, Who becomes president? Tikhanin a inang ta em em mai a, hei a hmasa a mi nen khanin a tlar hmasa ber ber hi. Tikhanin tlem te te kha in ang lo ta. A hnua mi chian tur nen hianin a zawhna in an zia lo thlir ang. Under our Constitution. Nia, hei pawh hi state dang kha chuanin Governor kha a dang leh daih mai thei a. Lehkhabu en chuanin i a chhanna te pawh kha a chiat a maw nakinah ka rawn sawi leng a. Umm helai pawh hian thlan tur a chi kha tam a, mahse tihianin chi thum kha tihian thlan sa in a rawn dah mai a. Tuna mite pawh hi a zawhna pawh inang deuh si, a chhanna inang chiah chiah te pawh kha awm thei ta. A zawhna pawh tlem a inang lo deuh kha a ni ta. Name one right only for United. Umm tikhan en duh tuna kan thlir mek a hi kan en duh a nih chuanin youtube ah tuna ka rawn sawi ang khanin citizenship zawhna leh chhanna tih khanin ah youtube ah han ziak ila han zawng ila ih awlsam takin a rawn lang mai dawn a. Kei pawh ka zir mek a nia, hma ka insawn tawn theih nan tiin ka rawn dah ta a ni. Thlirtute in zavai chungah ka lawm e. Engemaw tia enge intih teacher na lam ni lovin i a zir mek te Ka inhrilh tawn, ka inrawn tawn zel hi ka duh thu zam a ni. Thlirtute zavai chungah ka lawm tak zet zet a ni e. Lalpan malsawmna pe zel cheu rawh se.